ole Zoom bu dan part 3 meeting zone dan tuna chung kan lo zirbelenga Zoom hin tlikanga chuan new meeting zone ti omboka join hi kan tlikanga zone hi tlikanga chuan meeting ID ti lo ma ID an ron thon chaw ni chuan ID kha in chhulu tanga digit riat ani kha in tlik in chunga in join khan met me don ni chuan chumi lowa chuan WhatsApp vela link an ron thon chawanga link hi in click to panga link in click vela hnuaiah Zoom ti hi in click lenga chuan a host te khan an lo accept chaw ngai ven in lu vela khan chuan an lo accept chaw ni chuan connecting a in tianga ti khan reivak lawa in lut mai anga chuan in lu vele khan hei tian in lut thei ta call over internet ti om ta hi click nge tur ani a inziak a hi in click anga in click vele khan mi tong hrianga mi in i tong an thadawm bawk ani chuan i tong kha tirik lo di chuan mic te hi met le mai ang chuan a sirah khan start video ti awma mic te lem bulah hian start video ti awm start video awma chei hi i click chuan nangmah ni video in lang dawn ni hei ti hian video in lang anga chuan in click leh khan bo leh mai dawn ni thlalak pangai pawh in dah theia chuan an mah ni pawh video khan an rawn lang thei chuan mic te hi click leh khan i tong duh hunah khan i click anga khemi thai center khu awm chuan i mute tihna ania a ri lo anga amarawh chu i click leh khan kati a rawn lang pawng khan a mic te a hlanga rawn lang khan i tong thei i tong ri an hria tihna ani chuan theihmel mi a lo tur chu luh vele khan call over internet tih inziak kha click nge tur kha khan in click lo chuan mi tong in hre lo nga i tong kha min an hre dawn lo bawk ani chuan i chhuah dawnah hian link met le dawn ni kha tih chung kha ni rawh se anga me.